hay hi cafeteria sak mek ani an sa zo ang chu ni toy ke hian moi khop mai ei le in te duty te riahna tur te ani anga changklung de nan siam do na hei hi kawng hnuai atanga kalna khani ka kalna hi kawng chung zawk khani kawng hnuai hian apo a hmun thlengin chuan hei hi tui khur kong a zo a kong a zo ti meng o thing luang in kong a block plata tian ke kan kal chhun zam bai do ni la to lo in ka sia thang don ta hoi ya na Zopui Phul mon ani he i Samthang Zopui Phul mun ani ya ten vel ne na ria rem don khop moi Samthang ko chunga tang hian kilometer thum asla vel bor ania keima meter atanga ka te chuan henglai vela te hian tent nen an riak taila an nuam don hle mai hei hi hmun chu ani akong hi thata ka siam turin an buatsah me ka henglai khu ta khuan
cafeteria an siama ei le in te po om mel nai to Tunah hian riahna tur hmun te po siam an tum ani awm e helai chhungah tak hi chuan an siam chu ka ring lo ha chawlhna hmun atan du thu sam hmun nin ka hria helai chu ha chawlh veng nan mo khawpui boruak tlan sana kan ha chawlh veng nan thadon khop mai khi ta khian chawlhbuk awm bawk a khilai khi chu han hla deuh hlek to chawlh a chhevel hi ngaw hian hum hal thak viau nin a lang a hei thing te hian upa to hlom khop mai an ngaw khup mai a ti hian a pia lam ti sawn so khawbung kawng so khawbung lam ani a ta sawn heta hian dung tlang helai let liam mai hen dung tlang a awm a hei vul thing heng hi thei ra ani heng te bo tam khop mai kei fang nen awm nual ani hi Samthang khua a awm ani e lo ve ngei chi ni Tunah hian kan le chho lenga chuanin kong chia da hei hi ka tlan tlang thei lo na chan kha ni cuốn lục mất rồi rồi rắc trắng rồi wow. Lutuk Jangan dia nak turun siam tuan dia.